Kan solar system ah hian kan chenna khawvel tiamin planet pariat a awm a. Kan chenna khawvel tiam loh planet dang pasarih te hi engvanga awm ve kher nge an nih? Kan khawvel chauh hi awm mai se a tawk mai lawm ni? Heng planet dang pasarih te hi lo awm lo ta ang ni se kan him angem? Kan solar system chhunga planet te ho hi inhnaih tak tak angin lang mah se a takah chuan an inhlat hlawm hle a. An inkar hlat zawng hi kilometer tluk leh ding awn chuang te a ni thei. Hetih lai hian pawimawhna tam tak an nei a. Vawiin thlenga kan khawvel a la him theihna chhan chu heng ho planet vang hi a ni a. Kan khawvel a him chhunzawm zel theihna tur atan hian hna pawimawh tak an la thawk reng a ni. Entir nan video-a kan hmuh ang hian planet te hi a indawt dan hian han rem phei ta ila. An inkarah hian hmun ruak a awm theuh a ni. Tihpalh thil thua hetianga a indawt dana inrem ngawt hi an ni lova. An awmna hmun ngaia an awm theuh theihna turin heng planet te ho hi an tangrual vek a ni. Entir nan Mercury leh Venus te hi awm lo ta ang ni se chuan kan khawvel hian ni khi a hnaih nghal thei dawn a. Jupiter leh Saturn te hi an bo a nih thung chuan ni hlat zawng hian kan khawvel hi a che sawn ve leh nghal thei dawn a ni. Kan khawvel hi a che sawn hrim hrim a nih chuan harsatna tam tak a thleng thei nghal dawn tih kan hmu thei ang. Scientist tena Goldilocks zone an tih mai chhunga kan khawvel a awm hi chu vannei tak kan ni. Mithiam tena Goldilocks zone an han tih deuh kherna chhan chu ni atanga teh a nunna a awm theihna tur hmun duhthusam a nih vang hi a ni. Tun ai hian kan khawvel hian ni khi hnaih ta ang se chuan dam khawchhuah ngaihna hi a awm dawn lo va. Chutiang bawkin ni hlat zawnga a awm a nih thung chuan kan khawvel lum zawng temperature hi a hniam thla nghal hle dawn a. Boruak vawt lutuk avangin nunna awm theihna chi a ni dawn lo. Kan khawvel awmna hmun hian nunna chauh ni lo. Kan khawvela thil thleng zawng zawng te hi a khawih tel vek bawk a. Sik leh sa bakah ni leh kum rei zawng te thleng hian an nih dan tur dik takin a nih tir vek a ni. Kan solar system a pian tirh hian kan khawvel chauh hi lo awm ta ang ni se chuan kan tun khawvel ang hi a ni thei dawn lo va. Khawi lai berah hian nge kan khawvela pawh hi a awm ang tih chiang taka sawi theih a ni lo. A awmna pangai atanga hla zawk Neptune leh Uranus awmna hmunah hian emaw, ni hnaih tak Venus awmna hmunah hian awm thei a ni bawk a. A khawi emaw zawk zawkah hian lo awm ta ang pawh ni se, Goldilocks zone chhung loah hi chuan nunna awm theihna chance hi a awm lo tluk a ni. Engtin tin emaw nunna hi lo awm thei ta thut ta pawh ni se, khawmual ni lovin tuihnuai, aquatic life, chauh hi a awm thei ang. Hei hi a chhan chu planet dang engmah a awm dawn lo avangin kan khawvel lei hipna, gravity, hi nasa taka a danglam dawn vang a ni a. Planet dang awm loh chungchang kan sawi ang bawk hian thla pawh khi tiam a ni. Thla hipna, gravitational pull, khian hna pawimawh tak a thawk a. Kan khawvela tui phone a awm theihna chhan hi thla vang khi a ni. Awm lo ta se chuan tui te hi che lovin an awm dan ngaiin an awm tawp dawn a. Chutiang bawkin tui finriata tui te pawh hi a phone thei dawn lo bawk a ni. Hetiang anga a awm a nih chuan tuna kan khawvel ang hi chu a ni thei dawn lo va. Keini mihring te pawh hi kan awm kher lo vang. Entirna dang han nei leh ta ila, kan khawvel tiam loh heng planet dang zawng zawng te hi vawi leh khatah bo thut zawk ta ang se enge thleng ang? Planet dang awm lova thil thlen dan tur chu a tlangpui kan sawi tawh a. Nunna hi lo awm thei ta ang pawh ni se kan daih rei dawn chuang lova, min ti mang vek theitu asteroid hi a la awm. Kan khawvel tana heng planet dang ho te tangkai zia kan hria a. Pakhat ringawt pawh hi awm lo ta se chuan buaina tam tak a thleng nghal thei dawn. Kan khawvel him theihna tur atana hna tangkai tak min thawhsaktu planet pahnih a awm a. Gas giant kan tih mai Jupiter leh Saturn te hi niin ralmuang taka khawvel a kal lai mek hian Jupiter leh Saturn te erawh hi chu Asteroid tam tak ten an su deuh reng a ni. Kan solar system ah hian khawvel ti che thei tur khawpa hlauhawm asteroid te hi mak ta duai tam fe an awm a. Amarawh chu vanneih thlak takin kan hmu ngai meuh lo. Heng asteroid lian tak tak te kan khawvel tin zawna lo kal te hi Jupiter leh Saturn te chuan an hipna gravity chak tak an neih hmang hian. Heng asteroid tam zawk te hi chu anmahni ah an lo hip lut ta thin a. Jupiter leh Saturn te hi awm lo ta se chuan kan khawvel ah hian asteroid a rawn tla deuh reng dawn tihna a ni a. Crater lian tak tak insiam dawnin tam khaw chhuah theihna chi a ni lovang. Asteroid te hian chhiatna nasa tak an thlen thei a. Dinosaur ti mang vek tu Chicxulub ringawt pawh kha a hlauhawm zia kan hre theuhin a rinawm. Hei ai let tam taka lian asteroid te hi an la awm a. Nimahsela Jupiter leh Saturn te hian min lo dan sak char char thin avang hian kan him zawk mai chauh a ni. Kan thil sawi tak zawng zawng te kha kan solar system a kan khawvel chiah a awm a thil thleng thei a ni a. Nimahsela heng planet zawng zawng te hi an awm ve bakah duhthusam hmunah ngei kan khawvel hi a awm bawk avangin hetiang lama han lungngaihna vak tur hi a awm lo a ni.